Pu Tiala Thlahrang, a ziaktu Zochhumpuii pa chhiar vawi hnihna zan Pu Tiala Thlahrang, a ziaktu Zochhumpuii pa chhiar vawi hnihna zan khat erawh chu Daifem lam a awm Pu Tawka te chhung chu an mutui hle a, zanlai vel a ni tawh ang tihah chuan an naute chu a tap char char mai a, Pu Tawka chu naute tap chuan a ti harh a, Nu i, naute ṭa ṭah kha hnute pe rawh, a ti a, mahse naute ṭap chu a bang chuang hek lo. An nu chuan a ṭawng a hre lo nge a la harh lo, sawi harh tumin a han inbeng kang chu lu lian pui mai samthur hre hrua hian an nu hnute chu a lo fawp ngur mai a, a han en chiang chu lubung nghawng thi sung mai a lo ni a, a phu nasa kher mai. A bul khuma a tun Teiro tiang chuan chu lubung chu a han hlap pawp mai a, chu veleh lubung chu a her vut a, bang awng karah chuan a put chhuak ta zuk a. Chu veleh Pu Tawka nupui chu a rawn vin nasa mai a, Enga tinge min chhan vat loh? Ka auh nasat teh reng che nen a rawn ti teng tung mai a. Pu Tawka chuan, Nu i, min auh ka hre lo reng reng a ti ve tlat bawk a. An nu chuan, Kha lubung kha ka hmu reng a, ka che thei si lova Mi va han rap tak em? A mit te re ru kha. Ka hnute hi a na riau mai, mi va chhem eng teh ka han en teh ang. Lalbeli lu bung hmuh kha a ni ngei ang, awi ka va han rap tak em? a ti a. Mei an han chhem eng a, an han en nak chuan a hnute chu a lo sen val kulh mai a, a ha hnu lianpui a lo awm bawk a, Pu Tawka chuan a va han mak ve maw le, hetiang thil hi kan khua hian kan la tawng ngai lo va, A mak a ni han tih mai bak chu sawi tur pawh ka hre lo ve a. Humm, a lu ah ka vuak pup kha. Na a ti, na ti ve tak ang maw? Tak lo ang maw? A ti a. A tukah chuan Pu Tawka te thil tawn lubungin an nu muhil lai hnute a lo hnek sak ngur mai chanchin chu an khua mual kuai, mual kuaiah chuan a khah hian a khat a. Pu Tawka na teirawt tianga a lu a vuak nghek thlengin an hria a, a then chuan a vaw ngam tak tak dawn em ni? Tih te an awm laiin thenkhat chuan, Kei chu ka nupui emaw, ka naute emaw rawn ti ve se ka vaw ngam ang, tih an awm bawk. Hemi ni hi chuan tih tih a tam hle a ni. Pu Tawka ten he thil an tawn tuk hian Tiau ral pem thar pa veng mawnga awm chuan a lu a tuam bur mai a. Nu pakhat thingphur tur chuan, Ka pu, enga ti nge i lu chu i ti pem em ni? I va cher nasa lek luk ve, tia han zawh chuan a rawn melh kur ringawt a. Chhang lem lo chuan inah a luhsan ta daih a. Chu nu chuan, He mite pem thar lah hi phung phung an thlu lo em em mai lehnghal a, han intawh ni khua mi han biak nachang lah an hre lo, han bia ila mi lah chhan nachang an hre lo, a ti hmuk hmuk a. Zan khat chu tlai tawh takah tlangval pathum lui kal haw hi Vengmawng tuikhur hla bulah tuikhur hla bulah an chawl a, a bul vel chu thutna nuam tak hahchawlhna atana remchang tak a ni bawk a, tui inpah a chawlin Meizuk te an han siam a, sangha an man te chu mau theia khungin changel hnahin an chhin a, an ak far bawk a. An zinga pakhat chuan, Kan tlai tawh deuh alawm maw le, sangha te han dah fel a, nula rima chak awm nen, a ti a. Pakhat chuan, A, naktuk zan a la awm tho alawm, tia a chhan lai chuan tuikhur mawng ruam lamah chuan thil de deuh thliah thluah hi a rawn chho vu vu mai a, Yo, khu eng nge ni a? A va mak vu vu ve, A de deuh thluah mai leh nghal a, pakhat chuan a han ti a. A thil hmuh chu a chang chuan a inher leh hruau hruau thin hian a hria a. Ente u, khu a che hruau hruau mai. Khu, khu, khu a han ti zui a. An zinga pakhat chuan, Enge maw ni reng reng le, khawnge kan vawm teh ang? a ti a. Lunglian leng lawng a zuk deng, lunglian leng lawnga a zuk deng chu a rawn thum chho huau mai a. Chutah le, lu bung lianpui mai a rawn thlawk chho ta nul nul mai a. A mit te chu bial kulhin an hria a, chutah zet chuan an ṭe ta teng tung mai a, theih anga chakin khaw lam pan chuan an tlan chhe haw ta a. Heta ṭang phei hi chuan he tuikhur hi an ṭih ta deuh nge ni, an chawi khat ta hle mai a, chhun reh lai pawhin tumah mahnia kal pawh kal duh pawh an awm ta lo. Ṭhenkhat phei chuan helai tuikhur hi tuikhur lui hi a hrang ṭhin reng reng a, thla ai te pawh an hre ṭhin a, titein an han sawi thang leh zel a, an ṭih tawlh tawlh mai a ni. Lubung hmuh leh a chanchin thang vel avang hian Mualkawi khua chu naupang pawnto pawh an awm ta mang lova, tlangval nula rim pawh pahnih pathum inkawpin an hawng rual leh zel bawk a, rin aiin mi thin a thawng a, zan lama putar zu chhima vak chhuak pawh an vang ta pharh mai a ni. Remsangi te ina tlangval leng chu an buk thei viau zel a. Ani hi vengkhat nula hmeltha a ni bawk a, Rualkawma thiamin mi a be peih bawk nen tlangval chang lo pawh pa leh putar thlengin ani hi chu an fak a. Zankhat chu thla a eng nuam hle mai a, Kawmchar leh Kapuia Remsangi leh a inleng tlangval ho chu thuin an titi nak nak a. Van lama arsi te chu inti hre deuhin kawk kualin khi khi chho hrei vung a nia, khi khi siruk, khi khi sikai kawp, sikawi kap an tih lai chuan an bula tlangval huih phai lam do rut a chuan Khu khu lu bung a nia an ti chu a kawhna lam an zuk en lak chuan mitmu lian pui mai hian an ni ho chu lo melh kual mai a, a lo melh kuau mai a, chutah an lam panin a lo hnai hruau mai a, an han ṭe ta tak tak a, an inzial tawp tawp mai a. Inchhunga tlan luh an tum chu kawmchar lam kawngkharah chuan an tawt tlat mai a, lut hmasa bik pawh an awm hlei thei lo. Hetia an buai luih luih chhung hian an thil hmuh pawh chu a bo leh daih tawh a, pawn kawmchar lei ka puia awm ngam pawh an awm tawh hek lo. Remsangi te tap chhakah chuan an bial khuah khawm tuau mai a. A tawpah chuan an zinga val upa deuh chuan, Dorut, min ti phu nasa lutuk. Miin arsi chanchin sawi a van lam kan en laiin nangin khu khu lu bung a nia i lo ti mai, min ti phu nasa lutuk, a han ti a. Doruta chuan, Lu bung a ni tlat si alawm, ka lo en reng a, hei Remchangi te in bul kawrah hian a lo de chho nul nul a, ka hmu chiang em alawm, a ti a. Midangte pawhin an hmu ve tho bawk nen an hlau hle hlawm a ni. Zankhat pawh tlangval thenkhat leh naupang ho ten awm tual mei chhemin meilum an ai a. Naupang ho chuan thingtang an tuah belh sauh sauh a, mei pawh a alh eng tha hle a ni. Hetia mei an kil bial laih lai hian an mei chhemna thlang lampanga hnimbuk chu a che leh dut dut thin a. Naupang pakhat chuan chu thil che leh luai thin chu a lo hmu kar mai a, a en ran mai a. Chutia hnimbuk atang chuan chulai hnimbuk atang chuan thil dum lian deuh hi a rawn lawr leh zuau thin a, mak a ti nasa mai a. Enge a nih a hre thei bawk si lo. A bula a thianpa chu a kheuh ru a, a zuk kawh hmuh ve a, chutia an en reng lai chuan chu thil chu a rawn kang chho ta lung lung mai a, lu lian pui mai, sam kir chuat mai a ni a, a lo hnai chho ta hruau hruau mai a, chutia lo hnaih chho zel takah chuan a lang chiang ta khawp mai a, mit tung kak re ru then fur mai hian a rawn melh ta kuau mai a, naupang pahnihte chuan Hei! Hei lu bunga lo kal tiin an ṭe ta chul mai a, chutia an ṭe tak chulah chuan tlangval ho leh midang lo awm ve te chuan an han hmu ve ta chu an ṭeh hak mai a, a biling a balin an tlan chhe ta a ni. Hetiang thil mak tak a lo thlen tak fo avang hian he khawtlang hi hlim thei tak pawh hi a reh deuh ta ruih emaw ni chu aw tih theih a ni a, zan lama naupang tual chai pawnto thawm pawh a reh tain tlangval kal zai rut rut pawh an vang ta. Mitin mai chu an ṭi deuh hru emaw tih mai tur a nia, Lal leh upa ho pawhin he thil thleng lubung an hmuh fo mai hi an ngaimawh hle a ni. Engtia han tih vak ngeina an hre bawk si lo, buaithlak an ti ve hle a ni. Hun a lo kal zel a, fur zualpui a lo reh ṭan a, lui tui lian pawh a lo kam ṭan dawn ta a, chutah ngawi dawh turin an inpuahchah ṭan ta a, 30 bawr vel zel a inṭhenin hmun thum velah ngawi dawh an tum a, Heng ho zinga pawl pakhat chu Pu Dosa Vungan a ho a, rang tla luiah ngawi dawh turin zanriak buhfai leh puanthuah nen an liam ta a, an zingah hian Denga leh Doruta te pawh an tel ve a, an hlim hle a ni. Lui an zuk thlen chuan changel buk te an han zar a, thingro fawm pawl an awm bawk a, silai kengin chawhmeh tur zawngin ramngaw lam leh kawr dung kawr dung te an zawh a, Tlai lam zanriah ei hun a lo nih beuh chuan Vahrit sa leh zawng sa nen Changela chaw khawrin a laiah an sa te chu an an chhung vum hnak a, puar takin zanriah chu an ei tlang ta a. A tuk zing atang chuan an ngawi dawh chu an buaipui tan ta a, mau te sa tin a thenin an lo phel a, mi 30 zet an ni bawk a, an thawk chak hle a. Tlai lam rawngbâwl hun hma deuhin an ngawi dawh pawh an peih hman tawh a, Chutah thenkhatin rawng an bawl a, ramvak tawk an awm bawk a, an ngawi dawhna li chhak kawiah chuan li lian fe mai hi a awm a, chu li chu tlangval thenkhat chuan an lo en an lo han en a, sangha kiu chen chen an tleh hul hul mai an rawn ti a, chumi en tur chuan thenkhat chu an han chho ve a, lipui an han bih chian chuan sangha a lo tam viau reng a, li hnar lama lungpui tolawt atang chuan Doruta chuan lipui chu a zuk bih ve a. E, sangha te khuh an va han lian sung sung ve, a han ti hluai a. A bul lawka lo awm ve Pu Tiala chuan a rawn en ve a, Sangha pawh an lo inlar viau reng a. Doruta chuan tuiah chuan a thla chu a zuk hmu a, mahse a bula lo dak ve Pu Tiala thla erawh chu a lang ve si lo. Mak a ti deuh va, a bul setah tui chu a rawn bih ve a ni si a. Doruta chuan, Ka pu, thla i nei ve na nge? Khu, kei chu ka thla tuiah a lang a, nang chu i thla a lang ve lo, a lo ti a. Pu Tiala a han en chu a hmul thi a ding sung sung mai a. Pu Tiala chuan mit sen rem rum maiin Doruta chu Doruta chu a lo melh run mai a, a hmel chu a sen to maiin Doruta chuan a hria a, a rap em em mai a, an buk lamah a chhuk san ta a. An buk a thlen hma hian lipui thuk deuh a awm a, chu chu a kalna khan khat khan khat chiah a awm a, lipui chhak lampang chu kham a ni deuh mai a, khamah chuan mau ro lian deuh kalna turin an kham kai a, chuta kal chuta kal loh chuan lipui chu daikai emaw hleuhkai emaw a ngai a ni. Chu mau ro kalna tura an kham lah chu a hlauhawmin a sang nek a, vawn tur a vang bawk si. Luhai nei mi tan phei chuan zawh hlauhawm tak a ni a, Doruta chuan tui hleuh kai ai chuan tiin chu mau lei chu hlau chung chungin a zawh ta a. Vawn tur a vangin mau khat chauh zawh a ni bawk nen muang changin a han zawh a, a chet sual chuan a thlang lipuia tlak thlak bawrh chu a ni mai a. Chutia fimkhur taka mau a zawh lai chuan a mau zawh chu Tiuamanu hian a rawn phet dawrh hian a hria a, a ṭe tuar a, hnuai lam lipuiah chuan a tla per chhuai mai a. Theihpa tawpa chakin vaukam lamah chuan a hleuh ta a, vaukam a han thlen chuan a han hawi kir vat a, tumah a hmu si lo. A mau lei zawh kha chu lipuiah khan a lo lang luau luau a, a mau lei zawh lai kha mi tu emaw chuan a an rawn phet a ni tih a hria a, mahse tumah a hmu si lo, mak a ti ang reng khawp mai a. Pu Tiala kha ni ang em? tih te a ngaihtuah a, mahse Pu Tiala pawh chu a hmu mang si lo. A mau lei zawh lai phettu chu an awm ngei ni tih chu a hria a, mak a ti tawlh tawlh mai a ni. Dorutan buk a zuk thlen chuan Pu Tiaua chu bukah chuan a lo awm vung tawh mai si a, chungte hlei hlei chu Doruta chuan mak a ti zual a. Pu Tiala hmel lipui an bih dun laia a hmuh te kha a han ngaihtuah chhuak leh a, Pu Tiala chu a ṭih ru ta riau mai a. Khatih lai khan Pu Tiala chu mihring pawh angin a hre lo va, a rap awm em em ringawt maiin a hria a, a rawn en dan te kha a haw hle in a hria a, chu mai pawh ni lo, tuia a thla a lang lo tawp mai kha mak a ti em em mai bawk a. Pu Tiala'n engati nge thla hlim thla a nei loh? Upa thenkhatin ramhuai chuan thla an nei lo, darthlalang hmaah pawh ding se an thla a lang ngai lo an tih te a hre chhuak a, Pu Tiala chu ramhuai em ni ang tih te a ngaihtuah nasa ta mai a. Buk phenah chuan Denga'n mau thei siamin mau a tan a, chu chu Dorota chuan a va pan a, U Deng enteh, a mak lutuk. Khitah Lipuiah khian Pu Tiala nen Lipui kan bih dun a, ka thla a lang a, mahse Pu Tiala chuan thla a nei ve lo, a va ti a. Denga chuan, Dorut eng a? Pu Tiala'n thla nei lo i ti elaw? Chu a va mak ve! Dorut tumah hrilh suh aw, a van mak ve, a ti a. Doruta chuan, Aw, tumah ka hrilh lo vang. Mahse, Pu Tiala hian min rap riau a nia. Thilai lipui chunga ar lei ka zawh lai khan ka mau zawh lai chu tu emaw in a rawn phet dawrh mai a. Lipuiah ka tla thla a, vau kama ka hleuh chhuah hnuin ka han hawi vel a, tumah ka hmu si lo. Tin, ka lo chhuk thlakin Pu Tiala chu lipui hnar lamah a awm a, ka rawn kalsan a, mahse buk ka lo thlen hian bukah lo awm reng hman tawh si, a ti a. Denga chuan, A va mak leh zel ve maw le? Engpawh ni se Dorut, he thil hi tumah hrilh lo phawt ang che, a ti a. Doruta pawh a kalsawn ve leh ta a. Tlai lam zanriah eikham chuan buk chhungah chuan mutna phahin thenkhat chu an bawk zal a. Buk kawtah meipui an chhem hluah bawk a, chu chu thenkhatin an ai a. An hotupa Dosavunga chuan, Hei le, kan ngawi dawh pawh kan peih ta a, vawiin zing lam ai chuan tunah chuan tui a kam hle tawh a, tui chanchin chhinchhiahna lui hnar lamah khian ka nei a, vawiin tlai lam zanriah chhum hun deuh khan ka han en a, tui pawh a lo kam hle tawh tih a hriat a. Hetiang a nih chuan ni khat lekah pawh tui chu a kam nasa hle dawn tihna a ni a. Tichuan, ni thum vel chu ngawi hi i han vil chhin ang u hmiang. Zan in lam te pawh hian sangha tlem azawng chu a tlak hman ngei a rinawm a. Kan ngawi lipuiah pawh hian sangha kiu chen chen an leng hal hal reng, an leng hal hal reng a nia. Han cham han cham chilh rih chu a tha kan ti tlang ang chu maw? Zan in lamah sangha te kan dawh thlak loh leh zingah tlangval thenkhat chu silai nen chawhmeh tur zawngin in vak chhuak a niang chu a han ti a. E Pu Dosavunga rawt ang chu rawt ang ang chu tha a ni mai an lo ti tliar tliar a. Kil khata Pu Tiala lo thu ngawi reng chu Pu Dosavunga chuan, Chu kan thil rawt ang chu Pu Tial tha i ti em? tiin a han zawt ve a. Pu Tiala chuan, Ti e, i tih ang ang chu tha ni mai lawm, a lo ti ve a. Meilum ai pahin tlangval thenkhat chu an ti ti a, an veng lama nula chanchin te sawiin an han nui leh ham ham thin a. Thenkhat erawh chu lungpui chungah thuin an zai vang vang a, an ngawi li ah lah sangha an perh ri burh burh mai a, an ngeih chu a tha hle a ni. Zan te a lo rei chuan mut zai an rel ta a, an mut hma chuan an hotupa Dosavunga chuan zanlai velah tlangval tlawm ngai deuhin ngawi te hi in va han en dawn ngawi te hi in va en dawn nia, zing lam chawhmeh tur te a lo tla mial mai thei nia a ti a, an nui ham ham a, an mu ta a. Zanlai velah chuan Denga chuan Doruta chu a kai tho va, Dorut tho teh, ngawi i va en ang, hmeichher chi la i va en ang aw, a ti a. Dorota chu phak fe in a lo tho va, U Deng, midang enga ti ngei keih thawh mai loh, ka mut a chhuah viau sin maw le, a rawn ti nuah nuah a. Denga chuan tho vat la ni mai, buk danga miin min lo en khalh ange, a ti a. Hemi tum hian changel buk lian fe fe pahnih an sa a, 15 ve vein an insem darh a ni. Meichher te chhiin Denga leh Doruta chu ngawi dawh va en tur chuan tui an dai phei dun ta a. Ngawi lipui chhak lam chu an han hawi chho va, li chhung chu eng deuh zut zutin an hria a, an han en chiang chu li chhung chu a eng deuh phut mai a, Enge ni, a va mak ve tiin eng deuh tiin eng deuh phut mai lipui chhunga kal zut zut chu vau kawm a, lungpui chung atang chuan an han en chiang a. Li chhung chu a eng deuh kungin an hria a, sangha kal dum deuh hul hul ni awm an zuk hmu tel bawk a. Chiang leh Zuala'n han en vang vang chuan an phu nasa kher mai. Chu sangha te chu, chung sangha te chu lubung de thluah mai hian a lo um zut zut mai hi lo ni a. Ngawi lama khalh thlak a tum ni ngei tur a ni. A chang chuan sangha kalkhawm chu a va nawr thuak thin a. Chutia Denga leh Doruta ten mak ti taka an en reng lai chuan chu lubung chuan Denga te lam chu a rawn en ta kur mai a. A then deuh fur leh nghal a. Doruta chuan, U Deng en teh khu, min en kur mai, ka duh lo reng reng, Pu Tiala ni chiang mai tih leh buk lama tlan a rual ta mai a. Denga'n a um zui nghal bawk a, an mutna a rang a rangin an mu a, an inlukhup nghal hmiah mai a, a tuamah muhil lovin an inkhup an inlukhup tlei var thak mai a ni. A tuk khua lo var chuan hma takah thovin meite chhemin rawng te an han bawl a, thenkhatin Ngawi an va en a, sangha a lo tla ruih ruih mai a. Denga leh Doruta chu an rawn thawh ve chuan midang ho chu an lo tho vek tawh a. In van tho tlai ve an lo ti nak nak a. Engtin mah chuan an chhang lem lo va, Pu Tiala lam chu an va en phei a, ani chuan anni pahnih chu a lo melh run mai a, an hawi let leh rang hle mai. Pu Tiala hi an tih dun ta riau mai a, hemi ni hian eng han tih tur awm vak hek lo. Silai keng thenkhat ho chu sa zawngin an ram vak a, thenkhatin an zui bawk a, sangha tlem azawng chu ngawiah an lo tlak belh leh bawk a, an ei bak thenkhat chu an rep nual bawk a, buk kawt velah chuan an tei kual nak nak reng a, zan lama tuah tur thing ro te an fawm belh teuh bawk a, tlai lama lo nih chuan ram vak ho pawh an lo haw ve ta a, sakhi tuai leh zawng chal an rawn kap a, an han puah a, tlai chawhmeh ah an siam nghal ta a. Hemi tlai hi chuan sakhi sa, zawng sa leh sangha te hmehin puar takin zanriah an ei ta a ni. Hemi zan hian zan dang ang lo takin an mu hma a, buk kawtah meipui an chhem hluah a, an mutsan ta a. Zan lai velah chuan Doruta chu buk zawnah zun zungin a va chhuak a, meipui pawh a lo thi thuap tawh a. Meiling de sut sut bak chu a lo awm tawh lo va, khawnge chhem alh leh teh ang tiin thingthu bung te chu vur lehin a han chhem eng leh hluai mai a. Chutia a meichhem enah chuan an buk piah zawk zawk kawngka lam chu a va en phei a, an thiante ho pawh an muhil an mutui hle ni tur a ni. Tumah han harh awm hmel pawh a hmu lem lo va. Khawnge mut leh hmain thingtang vur belh teh ang tiin a han vur belh leh a, mut leh mai tumin a han kal dawn a, a kal pah chuan an thiante buk lam chu a va hawi leh kher a. Buk kawngka bula mu chuan a mit a la ta tlat mai a, a han en chiang chu a ṭim chuai mai. Buk kawngka bula mu chuan lu a lo nei miah lo mai a, a mit a vai em ni ang tiin a mit chu a han nuai sa teh ṭhin a, mahse a hmuh dan chu a ngai reng mai si. An bukah a tlan lut a, Denga chu dim tein a va sawi tho va, U Deng tho teh, tho teh, lo kal teh a va ti a. Denga chu lo tho hlawl mai a, Eng nge ni Dorut? a rawn ti a. Doruta chuan, Zawitein, U Deng lo kal teh, kan thiante buk kawngka mu saw lu a nei lo, a han ti a. Tichuan an inzui phei ta a, Denga'n a han hmuh ve chuan, Eheu, a ni tak saw, Dorut, Pu Tiala a nih saw, ngawi rawh, hawh, kan buk atang hian i en thla ang, a lu chu khawiah emaw a thlawk a niang, a lo kir leh ngei ang, engtin nge awm zel i lo en ang, hetah hian ngawi rengin i lo en ang, tiin an buk kawngka bul bang phenah chuan an thu dun ta ran mai a, an puan kawp sin lai an sin dun ve ve a, rei ngial an nghak dun tawh a. Zing lam ar khuan hun vel a ni tawh ang tih chuan an chhak tlang lampang atang chuan a rawn dum thla ta nul nul mai a, lubung lianpui mai chu an thiante buk kawtah chuan a inher hruau hruau a, kawngkhar bula lu nei lo mu zuar nghawngah chuan a zuk invuah ta chut mai a, chutah a inbeng kang ur ur a, Denga leh Doruta te awmna lam chu a rawn melh ta kuau mai a, an hlau dun hle mai. Engemaw ti chenah chuan an puan thuah te sinin an mu leh ta thun mai, a mu leh ta thun mai a, Denga te thian dun pawh an thaw huai mai a, an hlauin an rap hle mai a, sawi pawh an sawi chhuak ngam lo. Zanli zet ngawi venga an riah hnu chuan sangha pawh an rep hnem hle tawh a, hawn zai an rel ta a, sangha rep tam tawk leh a hring vawikhat ei vel theuh hawnin hlim takin an haw ta a ni. Denga leh Doruta ve thung chu an rilru buai dun riau mai a, an thil hmuh kha sawi chhuah chi nge ni ang, sawi chhuah lo tur tih te an inkhap thlu hle a, an sawi chhuah chuan Pu Tiala khan an chungah eng emaw ti taka an a tih an hlau hle mai bawk si a, a awm dan kha anni Denga te thian dun hian an hmu vekin a hria tih pawh an hre tlat bawk nen thu a than darh chuan anni pahnih kha a rawn ring dawn tih an hre bawk si, tichuan ngawih mai thain an hre dun ta a. Nikhat chu Doruta chuan changel tum vawkchaw atan la turin a chhuak a, a nuin vawkchaw tur changel pu turin a tir a ni. Pu Tiala te kawmthlang kawr ruama chang thir hmun a mi chu pu turin a kal a, a kal lam hian Pu Tiala te in a pel thla a, Pu Tiala te sum hmun lam a va hawi phei chuan Pu Tiala chuan a lo en kur mai a, Doruta chuan a mit a la vat a, Pu Tiala hi a hlauin a rap deuh tawh reng reng nen a kalsan vat a, kawr ruamah chuan changthir leh changpui a tam viau mai a, changpui leimut lak a tha zawk ang a ti rilru chungin changpui lian zet chu an kit a, khehno an tum a, hruiin hruiin a lo bat deuh chu aw chu hrui chuan mi bah tei vet chu tih pahin a kun phei a, a chem chuan chu hrui chu a han sat chat a, hetia a kun chiah hi a hnung zawnah chuan lo thaw vuaiin a hria a, a han en chuan a dinna phena changel ah chuan mau fei a lo bur sai ngut ngut mai a, Eheu miin mau feiin min rawn khawh thelh a ni maw? tiin a chhak lam chu han thlir chho vat a, tu emaw kal phe deuh zauh chu a han hmu hman a, E tunge ni? Min rawn khawh fuh dawn alawm maw le? a han ti a, tuman an rawn chhang si lo, mak a tiin a hlau ang reng hle mai a, a changel tum chu a kheh sawk sawk a, a pu haw ta nal nal a. Zan lamah chuan Remsangi te inah Denga te ho chu an leng a, an ti ti a, an ri ham ham reng a. Nakin deuhah chuan Doruta chu lo lut ve a, Denga chuan, E, Dorut, tlangval ho, tlangval to tih dana i van tlai chhur chhur ve, tiin a lo fiam hlut a, an nui dar dar a. Eng eng emaw sawiin zan rei fe thleng an meng a, an ṭin ta a. An hawn kawngah chuan Doruta chuan, U Deng vawiin chu mak tak tak a hlauh pawh ka hlau hle a ni. Ka nuin vawk chaw ah changel tum pu turin min tir a, Pu Tiala te kawmthlang ruama changel hmunah ka zuk kal a, ka kal lam hian Pu Tiala te in bulah ka kal a, an sum hmun atangin Pu Tiala chuan min lo melh kur mai a, chuan changel ka kheh lai hian hruiin min lo bat sek mai a, sat chat tura ka kun lai takin ka ka chung lam chu a ri fuaiin ka hria a, ka han en nak chuan ka dinna phena changel ah chuan mau fei a lo bur sai ngut ngut ngur ngur mai a, Ka hlau te ania, lo ding ilang chuan min thil tlang pul dawn a ni mai. Tunge mau fein min khawh tiin ka han au vak ringawt a, tu emawni kal phe zawk chu ka han hmu hman a, mahse tunge a nih ka hre thei lova, ka hlau tak tak a ni. Pu Tiala khu nih ka ring deuh tlat a ni. Ka kal pelh laia min en danah khan min huat hmel riauin ka hria a, a han ti a. Denga chuan, E, a ni maw? Chu tlema tlema i thi lo chauh a nih chu. Fimkhur hle a ngai nih chu. Pu Tiala khu a lianin a la chak hmel riau mai a, tumah lah hi a kawmin a be ngai lo va, a ṭih bai awm ru riau a ni. A bul hnaiah awm loh khu a him ber ang. Kei atan tak pawh hian a hlawhawmin ka hria. Kan ngawi dawh tum khan a awm dan kha kan pahnih hian kan hria in a hre tlatin ka hria. Ka chungah pawh hian kutthlak a hreh kher lo vang, a ti a. Mualkawi khuaah hian lubung chanchin sawi hi a zing ta riau mai a, Lal leh upa hote pawh. an buai ta riau mai a, ral leh sahrang anga han beih chi lah ni si lo. Pasal tha ho tan lah fei leh silai a han tawh a, han beih chi a ni si lo. Theih chu ni se, mahni khaw tan chuan thih hreh lo an awm nen an awm nen a buaithlak hle a ni. Lal leh upa ho te chu an inhmu zing up tawh mai a, puithiam an han rawih lahin Kawlpuithiam Tiau Rala mi a lo rawn daih mai si a, an bei a dawng ang reng hle a ni.